van dum pol kul pup mai le leilung bo ruak te hi sal tomin phevel ta la chu makkati zia chu ha hi pin ka soi nge yang ka ta ni lo pui leilung bo ro le lui pui luang cham duai mai te han pong sal tum ngot mai le lei han tum ngot mai te chu ti salo sin ni ngai cái ni vốn sen hậu tan chuan leilung a thil om zong zong hi pathian biak in tual zol ang mai a za oman nia ram palai lenga sei lian kan nia wangin thaler cham duai mai le ran nung ram neu neu te mi ta chuan in thoi na mai cham ang mai a za oman ni thing kung atanga thing hnai lo po chuak ringot po hian kan nun hlui te chu ron hril thar zelin kan hre thin nang ni zong van pial ral siar le narama in tharawa chol huna po leilung ngai lovin lungdam takin in leng thina keini vun sen ho zong in kan thi nuwa po he lei kan chung pui nu ber kan nei hi van pial ral kan thlen huna po kan thei ngil ngai hlei nem leilung hi kan tak sa peng pakhat anga kan ngaya keini po leilung che theyang chawa sin kan in ngai pangpa rim tui tak mai te kan farnu te an nia sajuk te sakor te mupui te kan nutra kan u nau te an ni mai lang bok khichat te phai zol dil tui te sakor harim tonga tanga than phim chuak te mi hring than rim te hi ti tak ema chuan chhul khat gol an nia sin hetiang hi kan ngai dan ania wangin Washington lal ro pui tang main leyata na kan ram min ron dil hian thil na men lo min dil ani lal ro pui tak chuan kan ram he lei huna po kan tat na mua la na chuan zalen taka kan khosak thei dur thu min rila kan tan pa chan changin keini po afa te angin kan om don ti min ril boka chutia ni nu athil ron dil chu kan ngai tu po aniang chu amai ro chu leilung hi kan tan mun thiang hlim ani miaw wangin thil ol ai tak zong ani don lo ani hi lui pui le lui te tui te hi kan tan chuan tui an ni saklia mai lo min kha tu te thi sen ani zok lui tui luang ri her te hi kan pi pu te nui ri kha ania kan ram hi in hne na kan hlan ta ni chuan u nau te chuang nil nei na in lan ti rang chu lui tui chunga po hian in lan tir ve thian tur ani kan tui hal dang char lain lui tui hian kan in hnang fa ka long leng po tui a lo chuan kar ngai na kan hrelo kan ram hi in hne na kan hlan ta ni chuan u nau te chunga nil nei na in lan ti rang chu lui tui chunga po hian in lan tir ve thian tur ani nang ni zong in kan nun phung hi in hre thiam ve lo ti chu ka ria lom leilung chunga hian zan wak angin in chea in mamo piang chu leilung atangin in la a in kalsan le mai thin in tan chuan leilung hi hmel main phar cham duai ani ringota mun pakhat in chin phul thei chuan mun dang ching phul le turin in kal le zel thin ani hi atel lova in khosak thei lo in tana nu le pa chan chang leilung hi thi fang thalin in shala beram leinin in leithin in tui hal na chu leilunga hi thla in du tok in nga china chu mun chu thale ram ruak kalsanin in kalsan le mai thin cái dòng mi mol kan ya ka the thiam ve lo aniang in khoro pui tak tak han ho chang te hian vun sen ho thin chu an thina sin ni in khop puya te chuan mun fian rial reng a om lova thal thing na chor no le khuang bai chi ri thom tang nial po hriat tur om hek lo ri rok hi benga ngai thla ka tan chuan nin om mai nin ka nga ya ching pirinu ram hriat pha lo na mun lui kama chung u in aw thom hriat pha lo na mun a dam hi man la kan ti ve lo ma se mi hring thom beng cheng le dar tang kain sek ri ai chuan dil tui kama fa wang tlai ni tatur thlir hoi kho thon mai hi ke ni chuan kan thlang tlat thin bo ruwa khaw ringot po hi vun sen ho tan chuan lom thu soi na tham kho pathil pek lom om ani sin eng ai a mo thing te mi hring te nung ramsa te hian bo ruwa kan hi lut veka atua mai in bo ruwa thlit fi man hi lu bik reng ka helo amai ro chu nang ni chuan eng lai po ai in hip luin thau chhuat thin hi a om le om lo po in ngai tua lova thi sual ani tam le to ang mai in he le lung thil pek reng hi ning lu che tin in chetlat mai
กันรำhi inเนี่ยนะกันหลานตานี่ชวนบ่รัวhiกันตานทิลลัวนี่เสียฮิรอนสิงุลาเฮคเวลนุงจ้าซงเลมิทิ้งเตนินเฮียนบ่รัวเฮียนซอมเปกากันปีปูเตบ่รัวหิบลูบกฮักเฮนี่ปอยกันหิบลูตาบ่รัวจิดังเร่งกันหิบลูโลกันรำhi inเนี่ยนะกันหลานตานี่ชวนบ่รัวพายซอลลิลิปาริมตุยนะจอมhi in tan po chim thaya ni ti in ron thebe thian tur ani kan ram hi in lei do ni chuan in du na chu kan ngai tua po aniang chu in mingen na hi kan ti puitlin don chuan thil pakhat kang yan ve ang heram ram sa te hi in u naw ti angin ron en ve thian tur ani keizong ka the thiam ve lo ka ti to kha rel tlan liam tur atanga in ka thluk saruang sang tam takalo moto a heng in thil lom mei khu chua theiti aya ram san poi no mo dia an poi mo ne big chuan reng ka the phau lo mai ram satel lo hian mi hring hi enge mo ni le ram sa te hi bo zo vek ta sila chuan kho har lua ta wangin mi hring te kan thi thei hi alang chu ram sa chunga thil thleng chu mi hring leilung fa te chunga po thleng ve chop chil mai thin in fa tin hena chuan an leilung ra chan kha an pi pu te tak sawa pani ti riat ti rula ti chuan leilung zana chang an hre theyang leilung hi kan chi le puang te zal na ramania chu tiang bokin leilung hi kan tan chuan chung puino min choi lian tu ni chilan cha khum chuan ma ni le ma ni chil in chak an niang thil pakhat zong ka he chiang ve ngang mai leilung hi mi hring te ta ni lawa mi hring te hi leilung ta ani zok ti hi chung kha thi sen ni phuar khom angin engkim mai hi in phuar khoma a in zom ve kani leilung chunga thil thleng chu mi hring leilung fa te chunga po a thleng ve thuai thin le hring nin nun hi zong mai mom ril angin in zom khom ve ka mi hring thu nei na wanga lo om ani ozong lo mai mi hring chu mai mom ril zai khat ang chawania a thil tia piang chu ama chunga ti ani zel thin nang ni pathian nung bia pathian ne in pol thin te ngai po hian leilung dan chu in zo thel thiang bik hlei nem thil pakhat ka thia chian em mai om kan pathian bia khi athum hon ani tuna hian pathian hiram nei anga nei in do ni mai thei ma se chu zong in ti thei ngai lawang ani chu mi hring te pathian ani ya nang nia khongai dan cheu le vun sen min khongai dan hi a in chen reng ani hei hi ani tan chuan a hlua leilung ti do da hi leilung siam tu mu si na en tir na ni nakina chuan in mun na khum te chu ti bol hlo in bol hlo che khom hak chuan in la thi ve tho thawanga athi ma le te po chu in la ni ma na kan la ngai tu zelang chu ma se in thi nuwa chuan eng lai po hrual thin tu cheu pathian changna chuan a om puyang cheuwa moi takin in la par chuakanga keini tan chuan he le hi hria thiam thei ani lo nakina chuan ramsa te hian la chimit bekanga rampil rila mi hring te hi an la zimor mur ta veang so tiang hona chuan tlang pang hring moi mai te chu thir zai tong theina bo rang to nga so tiang hun chu keini chuan kan hmungam lawa mu po kan du hek lo ngodur abowanga nunna abowang dam kho chua ve ram tuma kan bei hun a thleng don ani om chu le